Kum ruk chhung kan inzui ve a, chumi hnuah Sanghnih 14 khanin October ni 17 khanin kan innei a, tichuanin Sanghnih Sanghnih 15 October ni khatah inpui tangin kan indang chhuak a, inhrang kan chang a, tichuan kan fanu hi October hnih sarihah Sanghnih 15 vek chuan a lo piang a, tichuan chumi kum vekah chuan December thla ah khanin kan pa hi a mawng lamah hianin harsatna a nei a, chu chu doctor te hnenah kan kalin Fistula a nei tih kha an lo hre ta, an lo hre chhuak a, tah chuanin a fistula chu fistula chu hei hnai la ang kha a ni mai ta, chu chu a hnai chu doctor ten an ti chhuak a, tichuanin dam ang khanin a awm chhunzawm a, amaherawhchu 2018 kum khanin. Gauhatia kan awm lai hianin November thla ah 2018 November thla khanin a rawn hlet kha a rawn chhuah leh ta vak mai a, tah chuanin kan mang ang em em mai a, GMC ah khanin Gauhati Medical College ah khanin kan a hnai te la chhuak chuanin doctor ten an zai a, tichuanin dam lam kha pan thei si lo a. Aizawl lamah khan ambulance in kan haw ta ringawt mai a, tah chuan ambulance a kan haw kan haw thleng a, ZMC lamah khanin kan inzai leh ta a, Aizau zawk khan an zai a, tichuan hmun hnih ah an zai a, zau tak a nih vang khanin ih enkawl chhung kha a rei em em mai a, mah pawh a mu rei a. Khami kum a mut kum te phei te chuan tun ai deuh thaw tuna a cher ai deuh thaw hianin a enge a cher hman a ni. Tichuanin Pathian khawngaihna zarah 2020 kum kum tawp lampang ang a nih chu tiangah chuanin a han vei vak chhuak ve thei chen a, amaherawhchu chung chung pawh chu Na chhawkna nen vek zel a zai a, mi in zai tura an sawm a, kal pawn na chhawkna nen vek zel program kan nei a, tikhan kan chhuahna hrim hrim inkhawmna pawh ni sengin na chhawkna nen kan injection a, a khelah hian ka jection thin a. Chuan biakinah pawh ni sengin a thutna tur hi chair hran hi kohhran hoin an an siam sak a, an buatsaih sak a, hma vaah hianin an thut tir thin a. Tichuanin hun kha kan hmang zel a, kan fanu ka nina sawi tawh ang khanin kan fanu zirna avangin MZU ah Kendri ah khan duh tir ve kan duh si a, chuvang chuanin Tanhril lamah hianin kan han insawn thla kha a ni a. Tichuan Tanhril ah hianin May ni khatah kan rawn insawn thla a, May a nia June July chu tikhan dam awm ang khan a awm ve leh mai a, tah chuanin Tanhril ah hian mithi inah mithi ina kal a khuangpu nih te hi a nuam a ti em em a, Tanhril ah hianin mithi cancer ve tho kan thian nu ni unau nu niin ka hria, chumi chu a thi a kei chu ka kal thei lo a. Kan pa khan kan va kal ange tia kan unaupa helaia awm Richard a chumi nen chuanin an kal a, zanah ih zing lamah khan an rawn haw chauh a, kan khuang te kha lo va pu a, hetiang ang bench ah a dup lo chi ah nge hetiang a dup hi dah ka hre chiang lo a, ka va thup ve tlai var deuh zak a, ka ngaihtuah em em mai a, ka call char char a, amaherawhchu khuang a lo put avang khanin ih call kha a lo la thei lo kha a lo ni a. Chuan a rawn haw a, a tuk deuh mai atang khanin a zung thei ta lo a, zun zun chhuak si zung thei lo khanin a na ti em em mai a, a serh leh eng nge kap bawr vel kha tichuanin kan mang ang em em mai a, mahse tuilum te khan thut a ih eng nge ah. Zun tamna te kha kan inpe a, tichuan a la zung thei tha chuang lo avangin Ebenezer-ah kan tlan a, chuan Ebenezer-ah khanin kan in entir a, tah chuanin MRI te kha min tihsak a, damdawi te min chaw tikhan damdawi an chaw te chu ngeiin a zung a zung thei ta, amaherawh chu a zung fulfill thei lo a ni. Tah chuanin Ebenezer Doctor te khanin min zai ngam lo avang khanin Shillong lamah Golden Card te kan nei ve tho a, i zuk kal ve mai ang kan ti a, mahsengin Kan nau helaia kan tei fanu Lalremin civil civil ah khianin doctor Siamtea thiam deuh mai a awm a, pile leh hetiang lampang zai dam zai dam hnem tawh lutuk chu chu han han pan ve ulang ih ka ti em mai in kal hmain a ti a, tah chuanin ni e han kal chhin ang phai rama tih ai tih tih inzai te lo ngaih takin phai rama inzai ai chuan helaia inzai theih chuan a tha zawk alawm kan ti a tichuanin civil ah chuan kan han in entir chhunzawm ta chutah chuanin civil ah khanin ka pu Siamte Doctor Siamte khan ih a fistula hi check thumin a awm a chu chu kan zai anga kan zai dawh kan zai thei dawn a. A dulah hianin a ek a ek bawm kan kan ver anga nakah hian chu chu a naka ahh kan ver rual khanin kan en chiang dawn nia ti ta. Chuan a nak civil ah chuanin August ni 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 12 sanghnih 24 khanin kan in admit ta. Chuan ni 13 ah khanin colostomy kha kan ti ta. Tah chuan colostomy tih pah khan hei colostomy tih chuanin a chawp zawngin lo ngai lo lang. Mawngkua atanga tia hetia ih an ril pawh chho kha hetian sir lama pawh chho kha a ngai sia. Kha vang khanin a file zawng zawng kha doctor khan a hmu vek a, tah chuanin a bawk a tui chiat vel a awm a, chu chu biopsy ka chhawn nghal e a ti a. Tah chuanin biopsy chu thawn a tikhan ngaihṭha deuh khan kan nghak ve mai ta. A ek eng nge hetah a ek a ek paina bawm te chu keimahni zawk zawk chuan kan lawm a, eng nge a thlak dan hi kan zir kan zir nasa khawp mai a. Tiang chuanin ih cancer nih result kan lam ni chuanin ni chu August ni 28 ah 2024 ah khanin kan kan lam ni kha a ni ta. Doctor kan han hmu a, kan doctor in. Fistula lampang kha min ngaihtuah sak tawh loin Cancer Hospital lamah min refer ta. Tah chuan Cancer Hospital lamah chuanin September ah September ni 20 ah kan lut ta. Tah chuan kar khat vel kan han awm ren rawn a, amaherawh chu enge chemo te kha khai thei lo ta char char si a, kha vang khanin doctor khan chemo leh radiation pawh ti ngai ang. Zai zai hmaiin a ti a, tah chuan a kan khai thei loh char char avang khan kan pa khanin phai lamah kal tum mai ang a a ti a, tah chuanin phai lamah khan kan han kal kha a ni a, chutah chuanin health insurance te kha kan la ve a, khami hmang hmang tuma kal chhuk thla kha kan ni a, hmang thei lang chuanin enge. Kan buai lo ve tur a ni a, mahse kan health insurance lak kha kan lo la tlai deuh hlek a, dam that laia lak chi a nih vang khanin kan lo la tlai deuh hlek avang khan kan hmang thei ta lo a, mangang em emin kan awm phah ta. Amaherawh chu chutah chuan ka sawi duh chu Lalpan ih a hausak ren rual loh leh a mi chhungte min ngaihtuah enge Thian tha thiante chhungte min ngaihsak reng reng lo a, kan lo ngaih lai khan chhung tam tak thian tam tak kha min lo pe a, Zoram khawvel leh enge Zoram pawn ah te pawh tiang khanin ih kan tan an rawn luang chhuak a, kan tan Lalpan a rawn min rawn pe a ni. Chutah chuan kan upain kan lawm em em mai a, hemi ringawt avang pawh hianin Lalpa hi enge phatsan thei kan ni lo a, kan pa phei chu enge a lawm lutuk hi sawi ngaihna hre lo in hrethiam mai ang, ka sawi thiam lo khalai kha chu. Chuan ih Apollo ah chuanin kar khat chhung kha englo. Ka sawi detail deuh hlek a min lo lo min lo hrethiam dawn nia. Kar khat chhung kha ih nge cabin ang kha private ah khan kan han awm ve rian rawn a, health insurance kan hman theih loh tak avang khanin ih kan chhuak thei ta bawk si lo a, tah chuan general ah min sawn mai ro kan ti a, general ah khan kan awm ta thahnih lai kha kan zuk awm a, radiation hi vawi 30 a ti a. Chemo vawi hnih khai hman a, tichuan Aizawlah ih vawi thum khai chhunzawm tur an ti a, a ti a kan doctor in vawi thum in khai zawhah a kar lihna in rawn kal leh ang min ti a, pet scan te ti leh tur khan mahse vawi khat kan han khai kha a chau ta riau mai a, tah chuanin ka ka khai chhunzawm duh tawh lo e, ih ka chau em mai Lalpan min ti dam mai ang a a ti ta, tah chuanin. kan khai chhunzawm ta lo a, doctor leh nurse te kan va rawn a, doctor leh nurse te chuan aah i inpa nge thu thu kha dah pawimawh ber rawh u kha min rawn ti a, tah chuanin kan khai chhunzawm ta lo a, tichuanin inah kan in enkawl ngar ngar ta, January ni kua ah kan rawn haw a, chuta tang chuanin kan in enkawl ngar ngar a, aah. March ni 15 ah Ebenezer ah khan khami ni khanin a chauh em avangin ka a chau pawh a ni lo hei na kha tam lutuk a ka ka ngaihtuah na khan a tlin tawh lo a ni a na a na tam lutuk kha morphine kha a ei nasa tawh bawk si a bak kha thiam e thiam kha ka nei bawk si lo a chuvang chuan doctor te hnenah kal doctor te enkawl turin lut mai ila ka ti a ah. A chhan chu hospital hi a hne tawh lutuk a, ih enge awm awm kha peih tawh loh vang khanin ila awm tawp a, palliative ang khan awm tawp kha kan ni a, tichuanin ih ah Ebenezer ah chuanin u lut tur chuan kan inthlem kan inthlem thlu thei ta, keiin ka thiam tawh si lo a, doctor leh nurse te in an enkawl cheng a, khitah chuan thil thianghlim vek te an hmang ang a. I tha sawt sawt mai ang tih khanin kan inthlem thlu a, tah chuan Ebenezer ah chuanin emergency deuh khan kan lut a, kar hnih aw kar khat kar hnih aw kar hnih kan awm hman a, chumi hnuah a senso te a lo tam em avangin ih Ebenezer ah khan ih eng nge doctor leh nurse ten theih pa tawp min chhuahpui a, amah chauhin ih eng nge a na khanin. A hneh em em tawh a, chuvang chuan chau em em a kal thei khawp phial ang khanin a awm tawh a ni. Amaherawh chu Pathianin ka la la rem ti lo a tikhanin ih englo lamah civil lamah khanin ih kan han in sawn chho ta, cabin te pawh minister ih Pu Chhanzoa khan han phone ve rawi a, ani in. Min lo khawngaihin doctor te min lo phone sak a, doctor te chuanin min ka zuk ka han phone zanah chuanin doctor te chuan min rawn phone let nghal a, in lut duh nghal em tiin tikhan min duhsak em em mai a, tichuan cabin ah te chuan awlsam takin kan han lut ve ta, chutah chuan kan han van nei leh em em a, kan pa van neih zia hi ka tia ih health health care kha a lo a lo chhuak chiah April ni khat atanga Hman tan tur khan March ni 31 ah civil ah kan lut a, April ni khat ah khan tikhan an hmang tan ve leh nghal thei a ta health health care aw health care kha tah chuan cabin te kha a huam tel vek ta tikhan kan lawm em em mai a. Amah hi hma sawn em em lo khan tikhan kan awm ta char char ta. Chu ni March ni 31 ah kan lut a, chuan nimin kha ni 28 a ni, ni 28 a nia tah nimin khan aw ngawrh kan sawi leh lawk a, kar hmasa Wednesday khanin i lo kal teh a tia, a tawng hi fiah tawh lo lutuk a hriat hre chiang tur chuan beng enge beng hi zuk dawh ngar ngar a, chutah pawh kan hre chiang thei lo, midang phei chuan an hre thei lo a, keimah chiah in ka hre thei a, tah chuanin. Lo kal teh min ti a, umm eng nge ni ka ti a, ka hmangaih che a lo ti ringawt a, chuan kei pawn ka hmangaih che ka ti a. Buaihte i lo enkawl ang che a ti a, ka enkawl reng alawm, nga ti nge chutiang te i sawi ka ti a. Ka kal tawh dawn a, mang tha aw kha min ti nih chu. Kar hmasa Wednesday kha min thlah nge min thlah daih tawh chiang kuang deuhin a tawng a nih chu. Tah chuanin kei chuan ka phal lo ka phal lo a theih loh ka ti a, a tawng pawh kha ka enge ngai pawimawh lo ang khan ka awm lui tlat a thil dang ka ti leh daih a. Tichuanin ih. Niminah khan, nimin nimin piah zanah khanin ih dar khat velah khanin ih mu tawh mu tawh ila morphine hi a chan ve hi ka pe cheng a, chuan i mu thei mai ang ka tia chhunah khan a mut theih miah lo vang khan morphine chu a chan ve chu ka pe a aw le tia a mu ve ta a mut khanin i mu i rawn harh chuanin ih I khum sir kha ti hian tia i rawn beng mai dawn nia ka tia, aw le tia chuanin i kan mu ta. Kan mu ve ta chuan zingah khan ka tho hma a kei umm amah kha ka melh ka melh thin a, a rawn harh dawn amaw ka tih khan a harh thei a harh miah lo a, chuan dar sawm vel lo ri kha chuan ti hian a enge a mit a mit var hi rawn a rawn ti lang thin a ni tah khan i pan chau em em ve nga ti nge le ka tia tah khan ngaihṭhat lohna pawh ka nei lo a ih. A hmain a hna pawn tui deuh deuh ni leng lengin a mu a, a rawn harh veleh hianin ei tur te hi kan lo pe thin a, tah chuan ah eng nge a harh theih si lo nimin nimin ni leng khanin a mu ta char char ta, tlai lamah khan thil engmah la ei bawk si lo ka mang ang kha, dar li velah khan kan kan mang ang a Umapui nen kan awm a, ih nurse te ko mai ang kan ti a, nurse te chu kan kan ko ta nurse. Tikhan a hma pawn an rawn monitor tho a nih chu, mahse hetiang a tinge enge a harh theih loh em em engtizia nge tih khanin kan ko a, tah chuan nurse te chuan an han en tha leh kha a BP kha lo in drop nasa lutuk a tah khan ama kut zingah zingah pawh khan a ni tho a kut kha Amahin a ti hian a lek thin ta a ni dangah chuan mahse nimin zing kha chuan engmah kha ti peih lo ti hian a zawi vek a dah ang ang khan ti khan a awm a nih chu. Chuanin tikhanin nurse te pawh kha an an panic ve deuh a an mang ang ve deuh a nih chu. Chuan khan doctor te pawh kha zanah khan an an ko ta tah chuanin. Zing lampang dar thum vel khan aw tlaiah hianin ih mihlim pakhat hianin min rawn call a ni. Tunah khan ka tawngtai dawn a, ka tawngtai dawn ka thing thi chiah in rawn lang a a ti a, kei pawh khan mak ka ti nih chu. In rawn lang a, chuvang chuan in pa kha a beng bulah ih a beng bulah khan ih thlamuang takin chawl tawh rawh keini chu Lalpan min awmpui tih lang a, thlamuang takin a chawl mai ang a khawngaihthlak lutuk a. Tih khan min rawn hrilh a ni. Chutah pawh chuan ka la ti duh lo nih chu. Ka la ti duh chuang lo a, ka la ka la inring lo ka tia. Chuan ih enge zing lam dar thum vel kha a lo ri ta. Tah khanin eh a awm a awm dan hi mumal a awm tawh si lo min nghak a niang ka ti ve ta. Mi upa ho in an lo sawi ang kha ka hre ve a. Tah chuanin ih a beng bulah khan. A pa i thlamuang takin chawl rawh, Puite nen chuan Lalpa min awmpui nia min ngaihtuah suh ka va ti ta. Chuanin hei amah khan thil a hre vek tho, a beng khan mahse a mit kha meng thei lo, a che thei lo. Chuan tah chuan a hnu lawk minute 70 ah khanin i a thawk kha a rawn kalh chho ta. Tah chuanin i enge engmah thih sual vel awm lo khan thlamuang nuam deuh khan a kal a ka lawm ka lawm em em a ih vawinia hianin eh kan pa enge kal dan hi ka lawm a nih chu Lalpa lawmna nei Lalpa a ropui ka ti a umm chu chu thiam lo takin ka insawi a tichuanin thil pakhat leh chu kan hei ka fak loh theih loh leh a tel lo a ka awm theih loh tluk Pathian tih loh ah chuanin U Mapui kan ka pa te unau zinga pawh ber fanu chumi chuanin Kolkata ah pawh ni sengin ka kan fanu a rawn hruai thla a, engkim min tihsak a insuk pawh phal lo a, rawngbâwl pawh phal lo a, in pa in pa enkawl rawh nang chuan a tia tikhanin min awm tir a, tichuan civil ah ni sengin tikhan. Min rawn awmpui leh char char a, damdawi lakna kan floor awmna a sang si tih kei kal dawn ta ilang ka chau nasa tawh dawn lutuk a, mahse ngama puiin engkim min tihsak a, tawp thlengin enge a tawp min kharpui a ni. Chungah hian lawmthu kan sawi ve hrim hrim a, tin vawinia Zoram mipui ten kan min hmangaih a, kan tan kan pa tan kan tan. Min tawngtai sakna nasat zia ka hria a, kan hria a, kan lawm em em e Vawinia hianin a hmain lawmthu sawi hi kan tum thin a, enge live IG live ang ten mahse a rem lo zel a nih chu, mahse Vawinia hianin ti hianin keimahin ka sawi ngai ta a. Min hmangaihna avangin lawmthu ka sawi a, ka. Ka lawm thu chhuahina tlawm te in lo pawm sak theuh tur chu ka rawn dil bawk a, tichuanin min tawngtai chhunzawm zel tur pawhin tunah hian ka sawm bawk che u ni e, chung zawng zawng chu ka sawi theih tawk a ni.